thiamna tak ngai turin CMS Computer Institute ta lo zervero le MSCTE Approved Institute kan ni a exam tor result tak kan nei thin admission di 30 ne na exam in buat sai ne le khabu thatak athlona pek zel ani hunrei lo zo ka course dir zo du tan kan ro man sak the course dir du big nei te kan ro man sak the thiamna tak ni turin CMS Computer Institute ta computer lo zervero le CMS Computer Institute, Mission Vang Sikol Puikon, phone number 8414-893-498, 897463-1467. Nalan chuan apasala ubial nu mudun lai chu mituitling pau hian alo ena Sedat an aron mu vele chuan USB chu phoi ngalin shilfia cheka tumna rei to a hunrem chang kalang mulawlom aron tiringot Nalan chuan angai thau lawang le tlan chuak ngalin Sedat chuan umzui dora anupuya umpa chuan khada chu kan in ton ma de thil thengalom ama chuan no chi zwara ni thina ti in shil tok ma se anupui chu athin rim sau mai si athil ti dikla uwang khan midang ti ming cha tel kher atum nia ngai sawin haria chu a in shwai tir tan daya han in hnem na mai tura nei lawa wang chuan muzo chu kol ta topin in hu adu thu awashil nu chuan anin mu thuaya muzo hi mi thatak ni in atana mirin tlak om chhun ania angai ani ti chuan muzo ne na chuan Melissa ya inzuar thin ti le Sedat nen an mudun to ti a shat lawa zot ta muzo chuan chutyang engma ka shelo ti in alu lo thingal Nalani chu trap zoi in mi zong hian dot min lo shil zela tu in nge thudik soya tu in nge min bum po hi ka thlar sang thiam to lo ati chuan muzo chuan lo khongai nge mai nakina chuan Melissa chu kowin akara chuan a thutir te nuwa a hau ta shepa nupuya ka nei du lo wang chen I inzuar ta ringot ani mo ti hawin anin shat ma de changa no chi zwar to ani ti renga shelo ani chuta ama wanga inzuar ta emo ati thlata wang chuan Melissa lungdam nan apa chan pa noya na mu sak tur po atiam ta topa na mu sak nowa chuan anuna changa bo mak to turina cha ta ni chuti line Sedat amang ang chuan kanai chu lo varon le in Nalanin min chena ni vai chuan kan nei zong ka chan don sia ti in atin mun khir zia chu a shil vata kanai chuan anu pui na vadi ro Nalani te chuan anu thu oi lo ngam lo ti shat kha ti in thuron lo pe mya mai chuta apizon tlon tur chuan pangpar ne na valang ta vata dule mamo anei lo chuan Sedat hi alokal mangmangai lo ti Nalani nu hian aloman thiam ve karbok chaukalama anwa inzui lu chuan Nalani nu chuan asachan lai chu tim lo baksa khian a churi ta chora Sedat chuan a hlau deu aniang a phule zok thin chuta she deu chung chuan Nalani ne na anin ti thiam lo dan te chu shilin chinfel pui tur chuan angen ta top maya amma ero chu apizon chuan alam alo tang hau lo ka fanu chunga thil iti swala chuta ka puina ilaron ngen ngamamo ti na hau ta shep mai amma ero chu chuang hal tura shilin vin tor ma se Sedat chu alu lultlat chingchi in apizon ne na chuan puina adi luile tangata kapa ina sha chwa chuan ka tuarna sa ton lutu chu mai ba ka Nalani nen kan in chen pha nge yang ti in akhungai na angen tatlatani Nalani nula chuan afanu chu nu thloi ani lo nan thei to palo chwa ve chin buk nen Sedat anena anin chen ai chuan ti in atopa chuan a puile nge do na ang tariaw Nalani po an in lama hongam lovin a chanu te na chuan a lo tombowa ama du thu in Sedat kha aneya wangin anu ne na chuan a hongam lawani ama ero chu shi om ti taka alo umlai chuan anu chu lo lang thutin lo ho turin aron som tamaya aron thin rim arin te reng nen nidanga ami siang aron pu hau lo chu mak atiru ve kher mai anu ne na chuan Sedat an thil eten om tak takati ti kha ishivem ti in anu zo chuan sha e mitin hian kan hunkal to ati swa kan nei vekalom kepon I unaw nu chanchin ilaka kalo je vetla thoka ti in at nu chuan a changa mahse hunkal to wangin intlungai du su ati chuan Nalani chuan kapasalin min uire san na hi ka ngai da mangmo ti in azot let tamak anu ti ngai na shelo chuan thil dang soi pu tum ta daya ifa mel thasot ve ti in meichia in nawan pai ani chuan atran tir te a anvuna nung so a an mel thasot zela sin a han ti chuan Nalani chuan in rin hel na anei chanta le lampanga kuroklu chungkwa chuan an monu po an ko hom ma hlutin boina an no nei le tlat mai pukuroklu hian zavita ne na partnership ne adu ngai lo wangin a chante le me sha te ne na tungin poisa pu kalo deal kwala
Javita nena anin partner lo sham da na lo ngai tua ti na ani ti chuan an agreement sign tur po ati khotlai lui zel tak nu fe a secretary chuan a account poisa an lo thun to thu chu aron shila Javita poisa ama mo tak lawa chuan an agreement po assign le du talawani Javita chuan bumin a omnia in ngain an contract chu apot clear tak ngal veka until ti dana chuan lung oil lovin an pa fa chu an tang rualanga video lak let nan an fin an chwa don ani hi ti in ngai dana nei ta chuta le investor zong te chu pia in kurok lu company an invest to zong lalet vector chuan thurona lo pe mia mai hei hian kurok lu company chu avot che ne viawaniang an load lak po rul thelawin an om pha ta an lon lak la chu apung tu mai box nen selni mang ang chuan amma apa in nalani ram pe kha chuakin bank da kham top chu arel ta amai ro chu pukurok lu chuan lorem ti mai tlatlo nakina tupa anei huna ro chun tiratan aduatin ni mahse lon rul tura pun thur ta ka chuan ti ngai na dang om telawani Sedat chu bia in nalani chu aram ron tho tur chuan angen tir ta topa amai ro chu video wang khan nalani hian Sedat ko le message reng te chu alo chang du hau si lo Sedat chuan kanai box chu avapan le ta ni midang zong in an hauron lain kanai hi chuan alo duat liao chin matin ni mahse le chutia anlo in duat liao lai chuan kongka chu anron kikri le ta dot mai nalani nu emoti in Sedat chu kanai chuan abi ruk tir thoya amai ro chu arin lo takin apasal chu alo ni zo reng si Sedatan asya thiam theina ring tak atungin apasal chu alo chon vela Sedat po chuan shethiam vatin thomno a hak vat nuwa an chet na vel chu alo ti fai sok kanai pasal alba chu anupui om dan wang chuan ngai thatsia lo ma se a chaw ema mutha dam sana tum ta an bedroom lama chawa tum chuan kanai chuan thei topin lo po pe na tuma ma se chho ta thawin pindan chu luta maktak mein an room chhuat vel chu lo fel 5 vek ma se an khum chu alo in pot chuar deuh nuaya alp chu ngai that lo nein azem tanta kanai Sedat tuk ver pona ding awa mu chuan atlan chha san nan hun pe in apasal chu afop ta vera ma se Sedat leya atung thari ok thom chu alpa chuan a shefu le ta tlat mai rang takin awa chuak hala wanei thlau takin Sedat chu alo in sa seng man lo alpian engma mulo ma se apindana chuan thil diklo a thleng ti chu a ring ta kanai chu erong bol tura shil nuwa an khum vel chu uluk takin a chekta chuta lukhama chuan ni padang rim a shata chat mai le anupui chuan a uire san le to ti chu aman thiam ma se engtin ma tilang du lovin a siam te chu phur mel takin alo en dau dawa shem na tak pe ka tum ti kanai yana shi hau lo atuklama nalani nu chuan Sedat nu chu in hu puin afa pa khosak dan za pui om tak te chu alo shil veka Sedat nu chu a trek ngang mai le ma se an fate pan hi chu in nei thatle le se an du ve bok nen tangrualin pala kan tum ta ni nalani nu chuan zan ina nalani chu award semna akalatuma chu khuna chuan athin lung in nei le thelo chu in mo phurna ani mai atit thlapa Sedat nu pon Sedat chu akhosak dan wang chuan a hau shepa selini benga thlen phei chuan anu ayana sa in Sedat chu arun hau ve bok anlon pung tam lutuk wang chuan pukrok lu tenu pa chu mutpo an mu theilawa minute tina anlon pung te shereng chungin sana chuan entlai warani anmo nuram da khamtura dil tur bera an ruatla tui takin alo mutnar bor ti an shat phei chuan an thinri ma so sang nge mai jingkar kara an va haule shep ringot pu ber thinrim lutuk chuan anmo nuram dil chuan na chu selini kuta da tapmaka mahse a una pa khosak danin azir tlat silowa selini tampo chuan nalani wa ma chon chu a hupur om nge mai ti chuan anu chuan zana nalani award ceremony a kaldona iwatilung oi thelawani chuan ichak lo khopang ti in Sedat chu avauta Sedat chuan ti tur zo hlen thei ta kangmo tlai lo ni a kuroklu chu kwa po award ceremony a chuan nal takaron in lan ve in nalani nu le Sedat nu chuan Sedat che vel chu ral khata chegin an lo thlir renga hemi chepolo lutuk hian athil ti tur atilo ding lawang ti molan lo hlawani selini chu nalani kianga vakal nain afalin abithei ta mo tia intlashu takhian aram chu da kham turin avadila mahse nalani chu Sedat awanga arilrunat emawang chuan chu tiang thulam chu asoi peiri lo thu ida lo changa awar te chu dong tura anruat awangin akalsan le ta dai zui selin te chung ko ta chuan sanakal ri chu aring bik riawin asya thei hialmai
Nalan ni chuan Shining Star of the Year award te adon ta ka chuan press ho chuan zo na chi sang sang an zot lo theilowa anu pachung chang po an zot tam na ro e mahse anu pachung chang a zo na te Nalanin chan dan tur angai to lai chuan Sedat churon pen chhuakin Nalani chu mi zong zong mu turin aron kai khera chuta Nalani kalo nei kher hi van nei ka inti ti in press ho ma chuan atong deuh kher Nalani chuan ngei viau mahse press ho ma em a apasal lo nar bo chu a hre dewanyang bathroom ka fakal lok tin ama sok chu akal ta zoka Sedat chuan umzui selin Nalani chu aton le ki sa tum te chuan alo du hau lo mahse atong kam thiam na mang tang kai le in mishinga chhar tla po ni lo khopin thil ten om tak tak ka tia mahse kan in nei tang khan ka sim vek to a khatiang thil kha thleng to lawang ti ka tia ma che atile ta nap mai trong kam tha in sialaman tiang deuh khan Nalani po chuan tu nuwa ati swal don to lo te chuan hun kal to wanga huat ring tur thu om hlei nem ti rilwa pu vele ta atuka Nalani po chu hove in pu ber hne na po aram chu hlan ki le ta pu korok lu chuan lakina kansum din mun te azia huna tuna iram angtia thik ka pele angche ti in a han tiam na in Nalani chuan lo narin chu tiang engma ka du lo chung ko hlim tak le in ngei taka kan hian kalom tok ti in lo chang thung ani kanai pasal khalo lang le in a ina CCTV vel chu a han en le dona tuemo in an khoi danglam ti shat takhian alo in delete chen nual mai anu puirin hletna chu azwa nge mai an chen omte CCTV a enge motal alo lan thei be sein en avadil ta engthil tak mu angmo atuka kanai jing thozuan afa te chu kai tho a han tuma mahse tuma mu tu reng an lo om ta hau lo mai an thom no te po alo bo duak te mu chuan amang angta chuta apasal chuan ron kolin ifa te hi engtika ma I mu karem ti to lo chance voi tam tak ka pe cha Sedat anen in lo la in muru thawa akyang a chuan va khosaro aron ti tak muk mai kanai mang ang chuan Sedat awa kol ngala mahse kola la theitat lo mang ang tak chuan an ina avakalin pukurok lu hne na chuan apuina avadil ta topa mahse pukurok lu chuan kanai pasal chu mi fair tak ani ti sha in chutiang thil ti tur chuan chan thatak a om alo ring mya mai kanai han thil ti swal nei lo se hetiang hian a om lowang ti achiang tlatani kanai chu apui theilo tur thu shila anlo in hnel bap bap lai chuan Sedat te nu pa chu in chunga tang chuan anlo chuk thuta kanai chuan Nalani nu benga thleng mayang ti lawin engma thleng lo ang chuan angoi ta maka a chuak zui ta dai bok ni ni thum ve liam nu chuan kuroklu company a chhiat na thleng le ta tlat mai an hnuaya thok pakhat chu in sakna a che swalin anun na hiala chana seleni chu an ina awalengin apoi ti zia le ator pui zia te awa soi ve boka mahse nunna chan ta chu anupui nei na po alarei em lowa anupui chuan nawalo pai to hial ti acha chuan shiom atinge mai ti chuan nunna chan ta nupui hne na chuan nunna em chu pekir theilo ma ila inril rudam nan ti in korta kan company min king lawani pho chuan milian nga ka peng che u ti in a intiam taringota chunu po chuan lo pom ve mai mahse Nulama kuroklu company it sik tu ten an lo fui por le tlat kuroklu company chu korta akhin mai baka anin kar tho chu media a ala puang zar zui kuroklu company te chu an ming cheta hloi mai sia an mang ang pheli tange mai chuti lai chuan Nalani chuan ruak lo ni a in shat na alo nei tran tlat mahse a in rin hel na hi anu hne na bak ala shil ngam lova anula chuan nawa pai nge ani ti shat chianan hospital lama local pui ngal mak kuroklu chungkwa chuan ming chha tak noi awang chuan an lo tal boy le a Sedat chu hotel supervisor ani wangin an noi thok pa thina akhan a ming chena sabik le a jail bang hial azu theidon tat apa la chuan borak ton wang chuan a ang le dur to a Nalani te nu fa hospital atanga lo ho chuan a an hla chu an ron shemman vek bokani chuti lai tak chuan Nalani chuan hospital lama changa kol dongin nawa pai ti an ron shil tatlat mai achung te chu shil chaw viau mahse an borak tonin ala ziri silawa amanu ngei laka po chuan ala zebri top mai ani an ming chiana chuan Sedat chuan athiam lo ani lo zia soi ve in atangna sa hle maya engpo ni se apa chuan afapa chu mun him lama ompot se ti na rel ta ni achan pakhat ne na chuan omri se ti in haria chu wa thla turin thu pe a selini po chuan a una pa ken tur sum fai chu be ka lo khung hal mol mol buka apasalin akal bo san do na chuan Nalani chuan namang chaw ve a arai no wangin alwak chu achuak viau mahse chuan lam siamin tunlai kan borak tun wang hi nyang ati taringota
anu chuan alo ngai tharu reng ti a hri hau lawani Burcu chuan an company heti taka an hming theta hi ama hotu thil ti ani ring ngala tu chuan nge press ho chu an ma ni dem zonga thulo fa ti a hret cha khop mai an kot vela press ho an ding khat mu preng mai si a Sedat tan bo tur chu an mulo nan selini chu awa in lana press conference ko kawanga chuta chuan in zo na zong kalo chan sakang che u ti na in tiam ta a chumin nuwa chau chuan Sedat apo haria chuan a shwai chuak theita ni Nalani hi araya ni ringin anu chuan hospital min enge anon soi ti azota Nalani chuan thudik a shil hre ta tat mai an chung ko boy lai laya boy na lo bel cha tu ni kha atu lawani mahse anu hian thudik a shat ma chu a kher le ngat don damdoi dora vakalin rai lo tes na chu aman to berle a tha ber chi adu ti vasoin bom ni lai ala dil zui dor ngak tu chuan amma ta tu remoti in makti tak hian alo ena anui te po azalek lek hial anui in sum lai mel Nalani nu ina mu chuan nui zatla ko mem ni tina vin shep mai ni hewi nu hian an pa chu kolin ka thomno chen khat le ka mamo tur khalo pekla Burcu te in lama lo thon pheng che tina vashila Sedata omlo chung chu afanu lo vo ompui ri to mani mahse Nalani pa chu an nu thom no pe phei turin achuak don cha tia kanai chuan a ron len chil tatlat mai a har satna te chu ron shirin afa te omna sha to thu te aron shila governor hluyani na afa te chu zonpui turin a ron nge na ni chutia kanai tlanel ta karon lu ta ka chuan Nalan pa chuan annu alo ho thu tang ti hlawin kongkhar chu akal tamaka kanai po chuan thingpui ba sai pa chuan a har satna te a soi chhun zom mal malani Nalani nu chuan rai lo in test na chu phorin afanu chu wa in test tur chuan a shila Nalani chuan do soi dan tapin bathroom atang a chwa chuan test nu khatu ya ka thlau ta ya ati vela mahse anu chu alo fing thiam tlat chutianga thleng dan ti shelo ang mai chuan pakhat aya tam alo leilok sa diam mai si a ipte tang chuan test na chu phor bel le in Nalani chu up bel le ngatani Nalani chuan tran ngai na she tangang lawa nawa pai ti chu anu hne na chon na soi ta tupa azep trang na chan po an chung ko din mun siat lai ani sia apasal la atlan bori angai bok nen thudik chu ama chon ngam ri lawatin ni nawa pai ti azep la tawang chuan anula chu alo la thin rim zui ni ome Nalani nu chuan an pa hne na thom no acha chu lo thleng hara ti to khop maya anaki na chuan ngak zo lovin an ma chu hi na awa ho ta tapani apasal le kanai an lo la in kom tui em lai chuan kongka awaki ta thut mai Nalani pa hlau thong chuan kanai chu in hnoi lama biru turin atlan thlak tir ngala an coffee in na hnu te chu ti 5 photin kongka chu wa hon sakta chhuna kongka puya lo in kal nan tlat chu anu pui chuan makati viawa mahse afanu ringo chuan aril rualwa khari wangin angai to chhun zom reng ta bik lawa kanai la chuan atom na room chu a han en kol vela fian lian tak le thil mak tak mu chuan a rap nge mai Nalani nu bo lo chuk ve in chuta tak chuan meiche perfume rim lo nam chek chu atnar chuan a sheta mahse an pa chuan ti tur le ngai to turi nga lu tuka I azo to ni kha alo ti fata maktak mai Nalani nu chuan an pa chu soi chu apom ve tlat mai ni e boy pui tur ka nga lu tuka ka sha na te hi abuai zo fik ni hi tin Nalani wanga event chun zom tur chuan na kal le ta daya kanai po Nalani pa chuan zu ko chhuak watin rang taka ho mai tur chuan a shilta a kanai chuan chu pin dan rap thak tak mai chu mak ala ti bang theilawa a ka thlek le ringot mai ani le lama Sedata chu haria chuan a omna tur mun fal deuh taka chuan a va thlen pui ve ta a fal thabo kanyang in che ve to tak pakhat ba khi alo ding lova Sedata chuan chulai hmuna khosak chu a hu phur tuka a kha to kina phun ringot mai ani chuta apa chan pa chuan sangha bucket chan vevel tur hi ron pe in real drama thi du lo chuan nangma a in ngai tu angai nia ala ron la zui mak he pa house of pa hi awa om thiam don lo tak a khosak tu da china wanga a chungte boyze shele lovin sangha thian pa chuan ala phun ang bulbula Burcu chuan Sedata atal boy lo na le jail banga zu lo na lawyer chaber nia sha chu arwai vata chu lawyer chuan an boy na chu ngai to sakin Sedata tur ai tur man ho taka kan zo na ngai atita Court lamin jela tang tura achung thu an rela ni chuan a ayo atan sak thei tu tur chu an mamu a an ngai tu reu lai chuan muzo chu ron pen chuakin keima na ai kalo o mayang aron dita ni e pindana in khung char chin ani tho na laya atan jel tan chu a pur om vak lem lo Burcu chuan a fa pat oi zo muzo an anau tor aya tur mai tur chu pom thiam har ativiau maya mahse a in ngai to boy lai tak chuan prosecutor lam ayo chu an ron lang ta thut mai Nalani chuan athiam ang angalo ma chunin apasal chu ina omlo thu lo shila
alo hovele ka local tir donia ti in a soifel thei shra mani tlai lo ni a zanri an kil chuan muzo chuan apa chu thudluk na siang va tur chuan anura mahse apa hian jail bang zu tirin go chu arem ti thei thlot silo baka an lawyer chuan sedata ai o tu tur chu anthi sen zom puyani chuan an ming chedon tho tho alo ti box sia an han ngai to reu chuan sedata tor ai tor tu tur om chhun chu an mak pa laventa chu ani ta der mai laventa chuan an thu soi chu alo ngai thalo thei bik silawa a chu elai chu lem harsa ati tral nge mai anu puile a chung te mangai si a pur em mahse ama chon top chu angai ta mahse atu kalo thlenga pur korok lu chuan ama pa chu a khongai le tlat poisoi lovin hun shi om tak ama chon tur chu a phal thei tangang lo ama seda tangi chon ama chon tur ang chu ama chon top tur ani ti in thutluk na siam ta ma ni mo phurna chu ke ma ni pokin kan hlen tur ani a kan tlan chiat san chuan mi doi zep kan ni ti na ani ati chuan laventa chu alo tho huai thei mi mu dre to nu chuan seda da chuan anu pui churon kolin a omna a shom zia te aron soi chiama kapa khan ke ain a company angai poimo jok ti te ron vuin a chung te tan sana ramdang ombo dai atum ti te chu aron soi hiala chu tiang ani chuan nalani hian a pasal hi a chan don ti na ani mai chia na balo pai man to box inen aril ru chu ha viau maya anula engma na shil ngam box lo ama chuan ril ru ha takin a om ve tlok tlok ringot mai ani anu chu ama boy pui tura aron in pek to bawang chuan zana po khum khata an mudun mai zela a personal bodyguard ani ringot mai zan kha chu anu muthil to nuwa chuan tho chuakin nalani chuan apal sal chu awazong tat topa apasal chu alo tlan bo manang ti a hlau hle seda tapu arin ange in athom no te lo pek ve in haria sha lo chuan lo tlan bo tum me ka mahse nalani a muta thut chu aphuna sange mai nalani hian apasal hi tlan bo lo turina du a patel lawat naw pom chu tu in nge du te lulang ti chuan apasal chel nan chuan thu dik chu a shil tange ya seda ta chu alom ve kher mai chuta nalanin apa thu thak danglam chu shasi lovin apasal ne na chuan I aya 11 ta tor turin a in petolom atita a seda ta po atho aveng huai mai chuti ni chuan ramdanga tlan bo po ngai lo chu ti in ngai thatak chuan om ta ni nakina chuan hari chu covid nalani chu watha ho turin a shila hari chuan lom taka shwain kalkonga te chuan anin kompa mel maya hari khat nalani hi felati in ngaihzawng em a ano panlai te chu soi chuakin anu in kumruk me le kani laya aboral san nuwa a una pa chu tractorin a chil hlum le ti te chu soi ve a nalani chuan alo khongai em a pon lam lan dan angmaya te chi alo ni lo zia a hrechiang ta zelani an ho konga chuan accident omo wangin traffic chu lo jam na sa hle maya nalanin anin palang ti lawin hari chuan music te chu wa play sakta vela alaf song play chu aril dewanyang nalani ne na in ngaihzawng ang te chuan a swang to na local thui man hianani nakina chuan ningdewin anbulano pang omte chu wa chain apple te chu awa pe a ami zia chu nalani ngai na zong tak ni in a hlim mel te chuan nalani nu na har satna tam tak te chu reilo te chung a thai bo sak diak ni inalang Thiamna tak ngai turin CMS Computer Institute ta lo zervero le MSCTE Approved Institute kani a exam tor result tak kan nei chin admission di 30 ne na exam in what sai ne le khabu thatak athlona pek zel ani hunrei lo zoka course dir zo du tan kan rahman sak the course dir du big ne te kan rahman sak the thiamna tak ngai turin CMS Computer Institute ta computer lo zervero le CMS Computer Institute Mission Veng Sikol Puikon phone number 8414893498 8974631467